Oliviers dom tak tak te ka chuna la ka lo lom le ve ka cheu tun chuma kan ngai thlak ho le tur chu Rasputin Bonnie M ho hla sak kha ani Rasputin lover of the Russian queen ti hla kha in lo sha cheu to anga he disco hla thluk sak nuam tak hi mitam takin kan she to nge yang a hlim oma lam lo thei lo ani ma se he hla phe na hian thil mak tak pakhat a oma he hla hi mishing tak chanchin ania a hming chu Grigory Rasputin ani Russian rama cheng mi makle soihlo ber pakhat ania kum sangkhat zaria somruk pakwa a Siberia kho pakhata alo pianga Rasputin hi lalfapa emo sipai ho tu emo politician po anilo tharau lama ti damna thil ti theiniya in chalin mitam tak alo ti dam to Russian lalzar Nicholas pahnina le anupui Alexandra Fyodorovna ite atong fu hlo anfapa upa ber Alexei Nikolaevich kha hemophila natna aneya heno pang hi azwala piangin Rasputin hian thamwanin ashisel na po ati thachho zia mayani rinna awange thil thleng palnge thil dang wang jok po siat anilo lalchung ko a chuan Rasputin chu thil ti theibi riawa an ngai nget kat ta a reilo te a helo nei tu re theile maktak hian Russia lal inchunga thu neina nasatak ane chauta a ma se lal inpon lama ero dot thu thang adar na sa hle a Rasputin chu mi vervek ei rup ching le zumuna kho sachin ni in an soya an soizel dan phei chuan lalchung kwa chu athu hnuaya ada mak nia ringtlat po an omani Russia ramin hun thimber ama chon lai khan mitam takin ramin har satna an to chana Rasputin hi an pu ta a mithil ti theile lal khon bol te chuan ti boral ngei chulin an sheta ani chanchin bular takin atar landan chuan lalchung ko choi khom na a somin tur manga tha an tuma a thi thei tak lo hnuwa silain an kap le shepa ala nun cheu awangin an soi sazuya atopa vur tui vot taka an pai tahialani heta po hian thi mei lovin rei tak dam tumin alo la beya ma se a hne thei talawani sakhulam shwai tu tele mithiam ten he thon thu bon tak hi atak tak ani le ni lo ero an la in hnial na sa hle meya ma se Rasputin thi dan hi chanchin ngai vun ber pakhat atling chauta ani tu kum sangkhat zakwa somsari pariata Bonnie M ho chuan he chanchin mak tak hi lalar em Rasputin ti in anron ti chuak ta a he hla a hian ataka thil thleng le thu thang loi lo te aron soi chuak tel trewa pop music chanchina la thei ngil har sa ber pakhata siam anita a tu mai ba ka a chanchin zia ka tel ve lo ma se Bonnie M ho hla an phwa tela chuan lover of the Russian queen anti deuh kher a chen khatin an rin dan chuanin Russian queen nen khan inkum kaina engemaw deuh te pawh an lo nei anima na chu wangin Rasputin ti hla hi ingai thlak le huna chuan hlasatlia ingai thalo ti sherengang che he khovel chanchina mimak le thuruk nga ber pakhat chanchin ingai thla ani he thon thu hi ingai nat chuan like le subscribe kha lo medla lalar dang enge a chanchin thuruk kan ron tar lan le angti comment lama in lo soi ve donia ti chuan Rasputin a chanchina thil rap thlak ber a thi ma hian a thleng ani thon thular tak tar lan danin Rasputin hian Tsar Nicholas pahnina hna lekha alo thona ta chuan misatlia ten an that ani chuan Russia lalram a him tur thu a shila ma se lalchung kwa Russia mi challang ten an that ani ero chuan chiatna nasatak a thleng thungang ati ani lalchung kwa in an lal thut pha an hlowanga ram chu buaina nasatakin anwayang ti alo soiloka Rasputin a thi hnu tharei lo te a Russian Revolution a chuak ta a Romanov lalchung kwa chu an tluwa kumsang kha zakwa sompariata Tsar Nicholas pahnih na anupui le an fa te zong chu tha anita ani mitam tak tan chuan Rasputin a thuron le shitlok na chu a thleng dik ta chia ni in alang mithiam te chuan he le khathon hi amma a Rasputin a zia nge ani nge a hnuwa phwa chop le siam chop zok ti ero an la in hnial pui reng ani atak ani emo dot ani emo he thon thu hian he hla Rasputin ti hi
makti le hriat a hlawh phah ta em em ani